Ramsa ni nge ya shiat an man Aizawl Welfare Division le Protection Division tangkop chuan nisom thum thali sang ni somni paruk khan an thudon bozuin Barabazar Aizawl Ramsa Sarep zuar ni a rin hlel an man Ramsa Sarep zuar ni a rin hlel te hi hmeichhe pahnih ni in Aizawl Police Station lock up a da an nih hnu a voina magistrate hmaah hruai ani a Wildlife Protection Act sang khat zakpa somsari pahnih hmanga thubuai siam sak an ni hmeichhe pahnih hian thlai pawh an zuar tel Ramsa Sarep hi arukin an zuar an Ramsa Sarep zawrh an man sak te hi Sanghal Sarep ni a hriat KG Sompariat Point Paruk Zongsa Rep ni a hriat KG Rukle Point Pasari le Sakhir Rep ni a hriat Fun ni ani thunei tu te phalna in Ramsa Rep te forensic examination nei ani ang midang kaihnawih awm thei te an chhui mek a hnathawng naah deng sur pa chekin a deng zalen mek ni li sang hnih somhnih paruk vuin chawhmadar sawn pakhat vel khan lo chan sanga kumsonga pakhat deng sur khua chu rama a hnathawng naah chekin a deng thulakna in a tar lan danin chek hian chansanga thlam kawngkhar siam tha tur a kut ding lamah a denga a den tir hian a tlu a kalpui ten a kut leh ke hmawr an zaithi a zia awm deuh hnuah ke in an hawnpui kawng lakah chekin a denna a kut ding lam leh a ke lam a nat zui tak avangin mitlawm ngai ten an zawn chhuak a hmunpui zawk ZMC lam an panpui leh ni a hriat ani chekin a denna kut hi a hliam ve deuh a bak hliam dang a nei lo ni a hriat ani chanchin buatsaih lai hi chuan ngaitawh awm lutuk lo ni a thudawn ani Mumbai a chhungkaw member pali thihna thil thleng rap thlak tunhnai hian Mumbai India a chhungkaw pakhat zanria ei khama dawnfawh watermelon ei awanga ni khat chhung an boral vek thu chuan social media mi tamtak a ti mang ang hle April ni somhnih panga zan kha he chhungkaw member te hi an chhungte dang nen biryani tui tak an ei ho mahse thil mak tak chu an chhungte dangin engmah an thlen loh laiin zandar khat vela dawnfawh ei ve tupa a nupui leh a fanu te pahnih chauh chuan zingdar nga leh chanve vel nasa taka luak leh kawṭha lo an nei ṭan ani an fanu naupang zawk kumsawm pahnih mi chu damdawi in an thlen rualin a hmui atangin phuan chhuakin a boral nghal a chumi hnuah anu kumsawm thum panga a u hmeichhia kumsawm paruk leh a pa pawh zan lamah an boral zui ve ta bawk ani doctor te chuan hei hi pa ngai taka ei leh in awanga poisoning satleh anih an ring lova turhloh awm tak emaw chemical chak tak emaw awanga thleng ni in an ring hlel thu an sawi thil chhui mekna atanga a lan danin dawnfawh chu hrisel lo hle pawh ni se hetiang taka rang hian nunna a lak ngal mai an ring lova chuvangin thlaikahna hlo pesticide emaw dawnfawh tihin mawi tura chemical an hman awanga hi vanduaina thleng a nih leh ni lo thu neitu ten an enfiah mek ani he thil thleng hian kan thil ei tur te fim khur taka silfai leh ei leh in thlan kawnga film khur a pawimawh ziamin hriat tir.
vanduaina awanga chhungkaw pakhat mi pathumin nunna an chan phah. Delhi a awm chhungkaw pakhat chu intihhlim turin Jabalpur, Madhya Pradesh a zingin niming khan an chhungkua chuan hun thawveng hmangpa a Barji dam leh lawnga an chuan mek laiin thlipuina takin a rawn thle thut awangin chhiahna rap thlak tak hi a thleng hi a tuar tu chhiahna rap thlak tak hi an tuar tlaruh mai ani an lawng chu tui chhungah pil thut awangin heng chhungkaw zinga mi pathum laiin a hmunah hian nunna an chan phah ta ani heng nunna chan ta mi pathum te hi life jacket ha mahse vanruai thlak takin an nunna an chan ta tho ani thihna tuar pathum te chu pakhatna Mistress Madhur Kumsomruk pahnih Wives of Mr. Jalu pahnihna Mistress Marina Kumsomthum Bakwa Wives of Mr. Pradip Kumar pathumna Mr. Trishan Kumar Kumli son of Mr. Pradip Kumar Mistress Marina te Naranya le a fapa Trishan Kumar te hi nufa niin an rawng an lak chhuah thleng pawh hian Mistress Marina hian a fapa Trishan chu nget takin ala khua fan ani chhanchhuahna hnathawktu te hian heng nufa te ruang an hmuh hian an rilru a khawih hle a insum zo lovin mit tuinen an ruang hi an la chhuak niin kan thu lakna chuan a tar lang bawk nu hmangaihna hi alo va thuk em tuna vanruahna tawkta te hi Christian vek an ni awangin nithum thlanga sanghnih sawmhnih paruk chawhnu dar khat a MCD Christian Cemetery Dwarka Delhi a vui liam ani ang an line at awm em a an rawn pass ve hram ani em Mizoramah gas man bi thla thar ani Khawthlir News Mei nili sanghnih sawmhnih paruk Indian Oil Corporation Limited in retail selling price thar ati chhuah angin Mizoram a rong bol na gas man bi thla thar ani arwa man ang chuan domestic burkhat kg som pali point pahnih chu vaireng te a cheng sangkhat som nga paruk ani a Mizoram hmun dangah chuan sangkhat somruk panga ani thunga sumdawn atana hman chi LPG commercial burkhat kg som pakwa chu vaireng te a sangthum zanga somthum ani a Mizoram hmun dangah gas sangthum zanga somli pali point som nga ani a extra tech kg som pakwa chu vaireng te a cheng sangthum zanga som nga pahnih point som nga ani a Mizoram hmun dangah cheng sangthum zanga som ruk pasarih ani a kg som a rit positive burkhat chu vaireng te a cheng zasarih som nga paruk point som nga niin hmun dangah cheng zasarih somruk paruk ani thung LPG man thar hi tun thla nikhat atangkhan man tan ani domestic man hi AMC le district headquarters ate home delivery kalpui ani wangin burkhat a cheng somsarih belzel tur ani a godown a hral ani chuan cheng somthum pathum point somli pathum peihzel tur ani thunga home delivery a kalpui thei lovang point delivery kalpuina ah chuan
cheng sarih point sawng pathum belh ani a LPG home delivery simna hian KG sawm cylinder sem tel ani chuan bur khatah chengsom sarih belh zel tur ani a KG 5 cylinder sem tel ani chuan chengsom hnih bel tur ani.